Awle, tunah hian bull pup trigger siam dan awlsam ber kan en dawn a ni. Hei hi a stock a frame chu a ni a, tunah hian trigger ka vuah sa a ni, hei hei hi. Tichuan a silai hi kan thun chhin anga kan kap chhin phawt dawn a ni. Nakinah a trigger a kha engtin nge a awm tih kan en anga kan phawrh dawn a ni. Hei hi a silai chu a ni. Umm hmu thei em aw hei a trigger awm dan chu hei hei hi a ni. Hei helai hi spring a awm a heta hi kilh behna a awm a hei hian a trigger chung lama rawn tawlh chho tur kha a veng bawk ta a tichuanin hemi hi flat iron a ni a a phek tawp a kha tichuan helai hi kan rek kawt a ni bawk a hemi rek kuak karah hianin. A kilhna kha a silai kilhna kha a rawn chho thei dawn a indal miah lo a ni hei ti hian hei heta hi a silai kilhna rawn luh chhohna lai tur kha chu maw hei hemi spring hi tangkai ve em em a ni a chhan chu hemi spring awm lo hi chuanin ah ama silai trigger spring kha chu ah a khauh tawk lo va hemi hi a nawr phei leh tur a kha a sak thin a. eh kut a hetia tih phei pui kha a ngai thin a ni tih phei ngai tawh lovin tunah chuan hemi spring hianin a do phei ta mai a ni hemi spring hi pen pen ami ni cheng sawm man chi pen ami kha hei hetiang pen hetiang pen ami hi a ni a spring hi cheng sawm man lek a ni a mahni a siam tur tan pawn a senso hau tak lem lo. Umm tunah kan vuah chhin ang. Umm han kan vuah tawh ta a ni. Han a vuah mai thei a awlsam em em a ni. Umm khan ka kau a safety ah ka dah a kap chhin ang umm kha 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 a ni awlsam em em a ni tunah safety lo ah ka dang a kan kap leh chhin ang khan a vuah mai thei a awlsam em em a ni umm khan ka kau a safety ah ka dah a kap chhin ang umm kha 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 a ni. Awlsam em em a ni. Tunah safety lo ah a dang a kan kap leh chhin ang. Umm kha. A hmeh hi a sak lo a ni. Tunah a trigger a kan phawrh anga kan lo en chhin ang. Hemi a stock hrim hrim hi chu siam a harsa lo va, a trigger ber hi mi tam zawk buaina a nih avangin engtin nge an siam ang tih kha buaina a ni fo a, chu chu kan han entir lawk dawn chu a ni. Aw hei hei hi ni a trigger chu hei hei ti hian. Kan elh kawm mai a ni. Flat iron kha lian a ngai lo. Ngaw rawh aw. Umm. Bit design khawl bit. Ah chumi tiat chu a ni mai ta design khawl bit hei hetiang hetiang tiat hi a nia hei helai heng lai vel kan ker ker kuak nana kan hman thin a kha khu hmuang khuan hei hemi a chhung a chhung ami hi hemi hi kan kuak phei kan ti kaw phei tawp ta trigger zu inphum na lai tur kha chumi tiat chuanin umm hemi hi kan zai mai a ni chuan hei hi hei Hei hi hei flat iron chu a ni a, hemi phel hemi phel phawk hianin pahnih daih a ni hetiang pahnih hi chhuak a ni chu chu tawk chiah a umm helai pawh hi tihian grinder in kan zai kak tawp ta a chu chu perekin perekin tihian kan kilh kan zuk chhu ta a tikhan a perek khan a tawn kaw zau mai ta a ni hemi inkar hi a tawn kaw zau a tichuanin tihian perek ah khan tian kan elh a kan duh tawk a zau khan chuan chumi hnuah tihian grinder in kan zai kak tawp ta a chu chu perekin perekin tihian kan kilh kan zuk chhu ta a tikhan a perek khan a tawn kaw zau mai ta a ni hemi inkar hi a tawn kaw zau a tichuanin tihian perek ah khan tian kan elh a kan duh tawk a zau khan chuan chumi hnuah hemi pang hi helai pang te hi grinder in kan vel pan leh mai ta a ahh a silai stock khami kan ker kuak chhunga a len loh chuan hei helai hi grinder in grinder blade in kan vel pan leh mai ta a chuan hei hei hi hei hi spring chu a ni hei hi umm tichuan hei helai helai rawn rawn lawr ngeuh teh a hi hei hi a awm ve ngai a ni hei hi awm loh chuan spring kha ahh a rawn chung lamah heti kan hmeh zawng khan heti kan hmeh zawng khan a rawn nawk puar chho ta a chumi tur chu hei hian hei hian a veng ta a ni tichuan hemi ka elh kawm tlakna thlakna chhan chu ihh kan sawi leh lawk ang a hei hi a zu reh khuar thuk ngam lutuk lo va a chhan chu hei helaia a silai a silai in kilh kilhna a rawn rawn chhohna tura kha a pan lutuk thei a ni. Thing a nih avangin ah tight deuh hlek a kan lo herh khanin a thinga kha a tawn keh mai dawn ta. Chuvang chuan hemi hi a kher khuak ah thuk ngam lo va, chuvang chuanin helai ka elkawm na chhan hi a ni a, tihian ka elkawm a hnuai lamah a chhuk thla a, hemi hemi hi helai zawn velah tak hianin a va do thei ta tichuanin a hmeh pawh kha. a ti nuam a a sak loh phah a elkawm thlak loh chuan hei helai a lian lai ah te hianin a va do a ah hemi a hmeh pawh kha ah tlemin a ti sak deuh thin a ni chumi a hmeh a tih nawm nan chuan helai zawn taka a do theih nan hianin hei hi elkawm thla kha kan ni ta a tichuanin a per har lutuk nia kan hriat chuanin Khawngaih players hi a per har lutuk dawn chuan hei hei hi hei kan chep dak kan chep dak hret a helai hi players in hei hian tiang kan chep dak hret a tichuan hemi rawn er chho kha chu kan elh thla leh mai ta tichuanin hei in hmu vek anga helai a kilhna te a hi hei hi kan herh che chung lama kan herh tight khanin a ti per hma ta a an herh thawl khanin a ti per har ta a ni tah pawh hian a adjust theih tho va umm thil har a ni lo thil awlsam tak mai a ni chuan kan fit leh chin anga hei hi tah hian kan thun lut anga. Umm khan chuan hei hian kan kilh ang kilh hmain spring hi kan la phawt ang kan kilh hnuah spring hi chu kan vuah dawn chauh a ni. Umm a kilh zo ta a kha chuan hei engti kawng mahin a rawn tla thei tawh lo a ni trigger kha maw chuan hei hei hi hei a sak phah reng reng chuang lo a ni chuan hemi spring khan a china ka sawi an reh khuar laiah khanin a kilhna nena inkarah khan kan zuk vuah tawh mai dawn a ni. Umm an vuah zo ta hei a amahin a rawn push let zung zung a ni chuan silai hi hi a thun thlak tawp chuan hemi atang hianin kan kilh phei leh tawp anga kah nghal char char thei a ni hei ti hian umm kah nghal char char thei a ni tikhan silai a rim khawp mai a stock siam siamna tur atana ka lak thlak a nia kan hriat a kan vuah leh a khatiang reng reng khan a nia a thar hlak a ka lak a nia hei hi.